pakhat na tang chuan tia tang chia khan mi det an chiar ani ka ring de uleka pakhat na hi kan tilok lo teng mizo la hlut na ti soi tura min ruat ve wangin ama sain lom thu kan hlan ma sa cheu ani nam nun le hla hi in kop tat ania châu wangin nam nun kan soi chuan hla atel nge nge nga ya chu ti ni wang chuan ni mi zo te hi min eng tin nge min riat kan ti chuan zai mi kan ni ti ani nam dang in mi zo kan ni tian riat chuan fa sa thiam zai thiam tu rain min ring tlang pu yani chu nam dang in min en dan ani ti chuan hla hian thila ti theya khan dai siam ton eng ang ai po siam zo ani tlat ani ka han ti de yanga in do pui pakhat na sang kha zakwa som le pali December ni som thi le pali zan German le British indo ral an indo wa ain ka pu renga chung kara chuan hla mangin an kara rem na thu an ron soita a in ka hai an puan pha hial ani ti kha kan soi ma sa ni sela a pakhat na chuan kan tiange walls concrete an tia chuan hlapoi mo zia a soina merin thiam thil at zinga a upa berani ati hialani chutiang khopin hla hi mi thiam ten an lo ngai poimo an lo soi thin ani ti chuan mi zo ti hian hla hi kan nei tha em a nui nau oina chu hla a changa khor lu sun te ta na chu hla a changa lo ma nui ri te chu hla a changa mi pakhat le pakhat in biang atong kamoi tak chu hla a changa cho wan kan mi zo hla te a hlu em ani ti hi kan ria ta poimo apan hi na chuan kan mi zo hla te hun bi nei hun bi ne ya phu ani te tlang pui hei kan ria ta poimo thal wang lo thenga a hun bi mel te ten hla hi kan ne ya pon to hla thengin kan nei ten chu tiang in hla hi chi rang kan ne ya a hlut po a hlu em ani nam dang ten chu tiang in an nei ve lo ti kan ria ta poimo mizo te apathum apalina chuan mizo te hla ti lu tu ber chu enge kan ti chuan hla thu kan nei rang hi ani nam dang in hla thu an nei rang ve lo ti kan ria ta poimo cho wangin mizo hla hi eng wangin nge a hlut eng wangin nge mi ril ruan he sam em kan ti chuan hla thu kan nei rang puro ku nga hla kan sak zong zonga te pu khan trong kam tlang lon man tle me mani puro ku nga hla phua hian tle ma zong han tar langi la trong kam pa nga e chuan kan ding kan tia hla thua chuan kan ngir son fang call to joy voina hian zana hian kan thalai hian call to joy ti chu enge lam enge a ko mu enge a tum ti la chang thei kan om lo mai thei cho tiang zel chuan hla thu hi a hranin kan neya trong kam tlang lo ni kan mang tle me mani ti kha sele bokila chu tiang te ni wang chuan mi zo lai a hlu em ani ti chuan apar nga na chuan ti leila naupang thalai rual u te ba ka kum thar Christmas kum thar Good Friday Easter Sunday kan tiang chi te hla chi sang kan neya chung te wang chuan kan hlai luin aro pui em a nam dang kara kan oma chian ni that ni kan to in chung kan hla te chu
hun vi nei te tia phua le sa tha tak tak ani wa nam dang ten an nei ve lo wa le chop ani tang pu yani chung te ni wangin nam dang kara chian ni that ni lo thlenga alo oma chung huna te chuan a chunga kan han tar lan tak hun pui chi rang rang ro in her chua chang hian nam dang kara kan om hian kan hla hlut zia te kan hla ro pui zia te hi kan se chua ka hla hian mi hring nu ni aron email mel ni hian a soi the ni cho wangin trong kama kan soi ngam lo hla thu manga kan han aw chua pui hian mirul ruwa ngong anaya miril ruwa ne sam mani ti kha nibok sela ti chuan hla alo chua hun hi kan mi zo te a hian hei nam sanga po ni sela hla eng ti kum nge in nei eng ti kuma lo nei tan nge in ni ti don tai la soi thei kan wang an wang vi wang chu tiang mok chuan mi zo te po hian kan hla nei tan kum le hun hi chui thei chi alo mai la mi thiam ten hun thuma an chena temin kan soi war de ule nga an nung sang lam kan ni to boka kan ma mi te po khan minute thum minute li achen te chon min nga an ru ni karon ru ve ang ka ti na te chon ni lo wa kan ru ve palani pon kan ngai thiam non nia then khan na chuan edi sang le za sari bor vela hla kan nei tana ngai ania chung te chu chung then khat na chuanin sang khat le zasari hun lai vel than tlang len tlang bor vela kan khosak lai chuan ani chu ber maya chung huna chuan la hi dar hla kan ti don nge dar hla kan ti don nge dar hla ti la athang chu chu dar sumri mila lam ani tlang puya chu chu tar ni ani ti chuanin bo hla te kan neya a then ni na chuanin edi sang le saria tanga sang le zakwa in kar vela chuan la hi tlar thum zai ani de tlang pui chu chu chong chen te thuam hla te chong chen te salu ai te ani te chuan kum zabi som ni na aron in hera sang kha zakwa tanga sang ni in kar vela chuan hla thatak tak kan ron nei so tan ta zena kan la sak ang chi te hla chi rang rang kan nei ani chong te chu atang pui thoin kan hla phua tu te hi han soi o ama sain mi zo te hian cho tiang chuan sa kum zabi som ni na nu lama hla chuak te chu hla thatak tak ania ama chuan sa phoin an ron soi tong khan kan missionary ten hlamin phu asaka an mani hla sak ki in an mani hla thuk ki in satlan mai ko wa mai thuk pir takin min sak puya mi zoril ru ane mo em ani te chuanin sang zakwa ta sang ni in kara chuan Mizoram harna sang zakwa som le bakwa lo thleng alo thlenga chu chuan hla phu thiam tak aron vor chuak tan ta ni chung an hla phu ate chu mizo irom chuak hla tha tak mizo lung kwai zong ari li pui ki thavam leng kai na tiang chi zong in anon phu ata chung chuan chap pui ka ngin mizo khovela chuanin hun aron luak khata hun rei lo te a mizo ril rem zong takin hla kan ro nei ta a pathian choi moi na tele fak na tele sun na hla te chi rang kha hla phu athiam anon chuaka anon in puang chuak ta tuk mai ni chung hla phu tu te chu tlem zong han soi lang ila pakhat na e na si je thuala pani na bi na kam la reverend thangura siam liana sai nuana ralngama taivel suak liana pastor chona chung ho de chuan la thatak tak anon fu atani
ติจวนคริสต์มาสลาผัวตู้เตฮีเตมจงหันตาหลังเลยละรัลงามันรัลเปลี่ยนหุ่นโลมตักกันเทงเลต้าตีลาผัวกามละลันเขาเวลาเห็นรัลตำตักกันโลเปียงตายตีเตตายเสนันเอเดนปาร์มอยจุลโนติฟิลเลตูรินตียงจีเตเลจัสยามันเลยาโลเปียงวันรัลเบราจูตียงจีเตช่วงเรียนนั้นโฮสนาติเซรินโอตียงจีเตขาสัชตักมิจูริลรูอีรอมช่วงไงนะฮันผัวช่วงตาจู่จวนมิจูเตนุนะอัลลุไม่นี่ลวินมิจูเตนุนะงงอันไหนอะจูนอันไหนนี่จู่กันอมนาเปียงอะหุ่นปุยลวินเฮรชัวเฮียนจู่กันง่ายถีนอันนี้แต่จวนทลายตันบีทลายเทียนเองฝากนี่กันลากันง่ายนัดหลกที่เตโปฮีอมฟูชีนี่ทลายตันบีกันยันพวกกูกับเตโปฮียันล้านผัวเนี่ยเอมาเบเทมมัวตายแต่เองอ่ะที่มินเลี้ยตัวเวลเล่ง่ายแต่วันลัลฟ้าจูกันเตียงจีเตเลลัลเปียนนี่ก็ละเลียมนู่เตียงเตเลน้ำหลาจะรังมินผัวสักวันคู่มันเล่นตุปุยกายเวลเลยเจ้าตั้งกันรำนวมตีลาแต่ผัวเรากู้กันเล่นตุปุยกายเวลเลยเราไม่ชูมินเตียงจีเตกันตารำปาร์วุลนะเตียงจีเตทลายหลาชัตักกันเนี่ยนี่ที่จวนน้าวหนูชำลาเข่งกันเนี่ยคิงละมานี่หุ่นกันอมหน้าจวนกันอมน้ำภาษากันเตียงจูทั้งกันตั้งมาจวนนู่อินนาวอธิสันจวนินทลายเต็นเกโรลินเวบูร์กันคนสักลากันสัตย์นั่นนี่จงอาจวนินใส่โจยนี่เราใส่เตะใส่เลี้ยงเต็นเราเปียงเต็นนาวนุชำลากันสัตย์อันนี้ติจวนนินจุดเตียงบุกจวนคอร์ลานิเซลากันในใช้มาเจ้าวันมีเจ้าลาเตหีนำน้าปังเตะติลวินสันในตัมปูตักมีเจ้าเตหีกันนี่ติจวนเอ็งวางเนี่ยตุลาชลายเต้นกันมีเจ้าลาฮีอสุนนักกันเสียนโลเอ็งวางเนี่ยกันง่ายนัดโลตีฮีหันสวยโลกีละอาชันจูมีเจ้าตรงกันเทียมโลวางอันนี้ตีฮีประคัดนะอันนี้ลาตุยตัวเลสลาอันลุนนั่นให้ตัวจวนอาชันกันเสียแต่ปอยโมจูมีในตัวจวนที่โตชัวมีเจ้าตรงกันเสียแต่ปอยโมมีเจ้าละอุ่นเตะแห้งเลี้ยงคอมลากันเตียงซงเตนีเสละผู้เรากู้มันทลายลาอผัวซงเตปอยยันชูติละตรงกำตัวเลี้ยงอัดเลี้ยงวางเฮียนินกันตุยพลาวนิเบรินกันเฮียเจ้าวางอินนุลาดหลังวาลเตจะน่าเห็นกันเจ้านี่ป้าเขาวิธีค่ะกันหันสวยดูจู่วางจวนนินมีเจ้าลาตุยตัวจวนตรงกันเสียชัดอภัยหมอันนี้ตีค่ะนี่ไม่เสละจะน่าเห็นกันหันสวยบ้ากะขันเลี้ยงคอมไล่เลี้ยงมันเสียก็ดูว่าเลี้ยงคอมลาแต่ปอยันขันจีเลยจีโลอมันนี่กันมีเทียจีรขันให้ตัวนั่งลายให้คอเลี้ยงคอมกันเนี่ยกันดูลาคอลานี่จนกันทั้งไหมจุงเตจูกันจีนโลตัวนี่อาชันจูละทั้งตูตั้มตะเคียนกันละทันเอียนเองอมเสียเองโกกันเสียโลวากินกันทั้งฟูนี่ผู้ชายนู้นน่ะละผัวสิ่งเหียงนาวังอันเหลี่ยมนะทับฟำขัวช่วยตีเตยปัดลิงปุยทีน่าแต่กันสับฟูไม่นี่เฮงได้จีนโลตัวนี่น้าปังตานบีกับผัวนี่ตีกันเสียต่างไงจวนอัดปีโรงมันนี่ละผัวพอเห็นกระจาลายนี่กอลกูจะมัวละเลี้ยมเทโลเลี้ยมตูที่กันเตียงจะมัวละเลี้ยมเทโลตีลาเตอาจารย์หน่วยลำกันเชียร์เสียจวนน้าปังลานี่ตีกันเชียร์แต่ปอยโมลายทั้งปุยลาปุงรัวอันจีนังวันด้วยกันรุนกันจานาเฮียนตีอังลาเตหีปัดลิงปุยทีน่าแต่กันสัฟฟูไม่นี่เฮงที่ปอยน้าปังตานี่ตีกันเชียร์ต่างไง
ขัดยังเตะขันเลียนคมหน้าป้อนี่เสละถูเฮียนเองอตุ่มเองหอยโจงเงี้ยเฮลาเฮียนอันพวดดีกันเสียเหล่าชวนกันละสักเฮียนอมเสียในชีนเหล่านี้ปัตตาลำปังไกเนียงสุดหลังวัลกันละนิตาตาลำปังขิงผู้ช่วยเต็งรัวเตจูเตะขินทัวปัลโลโตกตาเสปุงรัวลันจีนังวันด้วยกันรุนจานาเฮียนตุยตะกินกันสางะมาเสียจีกมีเตะจนนุยจัดทักได้ว่าชัวกันนี่โอ้ขัดยังจีค่ะฟิล์มขุดรามสามชาโซวายมิโซลาเตอัดรัวอารมณ์ปุยหุ่นกันในเกมเสียกันสวยต่ำมันโลนี่ไม่เสียละโซวากินไทยโตเป็นมิโซจงหลามิโซจงเล่หลาตุยพัตุรเขียนจันอีหลังอุติค่ะกันหันซ้อมมลนี่หรอเสกันหรอไหม